Amazon rainforest ram ngodur pui mai chu oil company pakhat hian an lo thiat me ka July muna namol ho chen na tele an che vel te chu an ti chereu sak me ka college jirlai Justin le a thian nu keisi te chuan run langa an jirlai pui Alejandro chuan a thian pa Jona chu run tirin Justin ni chu pamphlet pakhat hi arun pek tira chumitlai lama Alejandro le thian te in mu khom na tura chuan Justin ni chu an lo som ve hi alo ni ya chumi nu chuan tlasa chung kalin an how tu nu chuan kovel mun rang nam thren khat zinga in ti du da na alana sathin thu soin a big takin African mechia te chunga alana sat big thu chu soin Justin ne te thian dun po chuan mak chu an lo ti khop maya an college a hian zirlai pol pakhat omin chung pol te chu kovel mun ranga kalkualin ramngo humhal a poimo zia thu chu an tlang au pui thina chung pol zinga an how tu ber chu Alejandro hi ania Alejandro hian mi ne theina riau hi nein an zirlai pui te zinga po chuan atlana phian maya chumitlai lama an meeting tur po chu Justin po chuan chim ngei chu atuma chumitlaya anin mu khom tum chuan Alejandro chuan Amazon ram hnoya an kal tur thu chu ron soi chuakin July muna chuan company lian takin petroleum zongin ramngon ti chereu dan te chu a han ril dap dapa July muna nam cheng te thleng chuan humhal an ngai zia te chu a han ril tel boka chung company te chuan sipai bang to mercenaries te chu ruain an to po chu a khir view mai theiani an thil ti dan thalo tak mai chu social media lama pho chu a khovel pum pui media ma a tarlan te mol phong taka siama top tier chuan tumani mi pui te chuan oil company te chu an thil ti thalo taka wang chuan Amazon ram ngo tang chuan an chu thei mai chu an be se ani Justin ni po chu an thil tum chuan an ne view ni turani Amazon ram ngon noya chuan kalve nge chu atuma Justin ni chuna pa UN noya lawyer na thok mek chu be in apa ne na chuan thudik lo hrilin a thian tenen trip neya an kal tur thu chu alo hrila thona lian chuan Peru chu panin airport a chuan an mani sponsor tu Alejandro thian pa chuan alo mu ka chulai hmuna tang chuan thona te jok chuan an kal na tur lampang chu an pan le a chumini chu hotel lama chuan om ha damin atuk lama chuan longin Amazon forest lampang chu an pan le ta ni company ho na thona hmunam va thlen chuan bulldozer ate thingkunga te chuan anin thlung beta kor in angvek chu ha in mai kor chu an vua boka chung company ho thilti me kan du lo zia chu an lan tira an phone chu phorin live stream chuan mi mu thei tu chuan an pho chuak boka rang tak chuan company ho mi roi sipai ho chuan ron pungal thuain kalson vat tur chuan an lo tia ma se kan soi tong khan thingkunga tele bulldozer ate chuan anin thlun be veka wangin tu ma chu an kalson theilawa ma se Justin in thun be na chu a phel pal ta hlo maya chung sipai ho chuan pot rang ngalin an silai chuan ka hlum chun tum tamaya Justin ne la chuan lo takte hian hlawin atrap pur to maya Alejandro ne na chuan puitur te chuan an nge na ma se ni hola chu thla la chuan an boi em maya Alejandro chuan in ngamani chung kap ro u Justin pa hi United Nationa lawyer ania enge thil thleng thei chu kan riang chu alo tia thil thleng mek chu live stream vekani wangin reilawa mi te chuan an ron hrengal thuaya company la ka po chuan pressure sang tak ron om ngalin chung sipei te po chuan an thil ti tum po chu tingam lovin an thul pha ta ni reilawa police te po chu ron thlengin Alejandro le team te chu chulai hmuna tang chuan an ron roi chu ta ni chumini la la chuan thlona chuan chungin an in lampang chu an pan le ngala an hne na chan na chu thlona chuan lomin an hlimtlang hle maya Alejandro chuan an thil ti mek chu a viral na sat to thu le mi zong deuh tho ti ani to thu te chu aron puang chuaka Justin ni chu lom ve thoma se ina thlen huna apa laka do ta soi wang khan in soi fia via wangai do na ni ti hre in hre om chu alo ti deuh hleka chuta thok le khata an thlona khol chu aron chiang lo thut maya an hlau le mang ang chu an tre ngal noi maya reilawa an thlona po chuan leilam pang chu panding ngalin thlona tang chuan mi pahnih ngot mai chu an tla chuaka Amazon ram ngo cha tak kara chuan an chuan na thlona chu atla zui ta ni
thlo na khal tu pailot mai ba ka mi engemaw zat mai chu boralin engemaw zat mai chu an hliam boka aladam om chun te chu pon lama chun in hnuk chukin reilawa thlo na la chu apuak dar zui boka Justin le activist leader Alejandro te chu liam tur lo zinga chuan an tel ve boka hetiam ang le buai taka an om lai hian an bul hnai ram hnuai atang hian thom dang lam tak mai hi aron chuaka Alejandro Bielnu karai chuan chu thom ron chuana chu enfia chu tuma chutia wakal nei lai chuan thalfang hian angonga chuan aron thil chat maya an hlau le mang ang chu an han tlan dar deuh haka Alejandro chuan karai ngonga thalfang bur ngur mai chu han phoi sak tumin chuti lai tak chuan aluwa tak chuan thalfang dang hi aron bur le chop maya karai chu chan rual ani talo athi zui ta ni an mani ron beitu te chu tu dang ni lovin he ram hnuaya cheng nammol chi khat an lo niya heng ho hian Alejandro le thian te hi an hmel mania ngain an lo beita chiam mai hi alo niya Justin le midang tlan chia te chu heng nammol ho hian zuin reilawa chuan an man fai ta vek maya an zinga pakhat chuan an mani ron zon mu theina tur GPS chu huma se ani po chu ni khor helo chuan an rong kap le ngala chutian man fai tak veka chuan an longa chuan phurin an kholam pang chu heng nammol ho hian an pan puita ni heng nammol ho dia kan soi ho hi Amazon ramngon hnuaya hian chengin an taksa te chu rong chi hrang hrang chuan che rangin an rap om hle maya an mi man ho te chu an khua chuan roi lutin mi te chuan an lo hmudu in an sam te chu an lo tuai saka chua tur chuan han ngen thin ma se an tong an hrethiam lo nge chua tum na chu an nei lo mel khop maya chuta an han hoi zau do chuan mi thi ruang an lo khai hi an han muwa an lan dan chuan heng nammol ho hi hring ei ngei an ni melani chuta an kholal ni om tak chu rong kal chuakin an pasal tha ten an ron man Alejandro le thian te chu chik tak chuan aron ena an mani tong chuan ami puite ma chuan thil han soin an mi man te chu bom chunga chuan an khunga Alejandro chuan a phone chu la kol ma se chulai hmuna chuan signal a om miau lo wangin tangkai na chu anei tlem khop maya chuta an zinga pakhat chu bom chunga tang chun roi chuakin thil tui engemoni hi han intirin an han mutira amit mu chu kher chu sakin mi puite ma chuan an phau langa mi puite chu an lo lom ngang mai chuta atak sabung rang rang chu an chan dara Alejandro le thian ladam om chun te chuan an thil mu chun rapin an mit chu an hup top maya an thian pa sa chu siamin an la eizuya an rap ngang mai chutianga lau takan om lai te chu an no pang ho te chuan ron mu in an ron lan wi so azuya chumi zan chuan thu fa ra tak tak chu so in khang company ho kha ti top turin local lovila chu he muna hian kan tang lo tur ti te chu an sui tlanga Alejandro chu ain thiam lo ve deuh ni turani a thin te bula chuan thudik tak chu hetiang hian aron soi chuaka Alejandro chuan oil company ho satak mai pakhat nen an tho ho thu le khang company an ba chhuwa tak te kha an chhuwa theina tura ma lak sak tura an du thu chu hrilin an chhuwa tanga reilawa chung company a tho puite chuan churam hnuai chu an lua lu tur thu chu an hrila midang te po chuan Alejandro chu an lo demin an lo ngei hle maya ama tang ma angai luata an lo tur ve ni ti anin hriat phei chuan an thin chu arim zual sau maya Justini an hruai tel na chan po kha thil dang wang ni lovin apa iwen lawyer ani wangin arsat na om thula atran pui thei do na ni ti hrekarin an lo hruai tel ve ani ti a chiang reng mai zingma taka chuan no pang hau chuan an mitang te chu nai taka chun lo enin an lo ti thei kuala mechia pathum te chu bom chunga tang chuan ron la chuakin an lal nu ma chuan an ron hruaya an how to know chuan an private pata chuan eng thilemani hi an da lutin an la virgin lo chu alo endik saka Justin chu ala virgin ani ti an hriat chuan an roi ranga me chedang pani chu bom chunga chuan an da let le a bom chunga tang ho chuan eng tine mo tak tlan chu dan an ngai tua ngai ni ti chu an hre thiama ma seveng tu an tlata wang chuan an tlan chuk thei bok si lawa ngai tu na thar chu nein Alejandro phone kha rington chu ham play in lataka chuan an peya chuti phone lampang ringot an boi pui lai chuan an zinga mai chapakhat chu achunga tang chuan hlang chuakin an tlan chu tira an nu re vak lawa chuan Justin po chu ataksa cheran boi chung hian an ron da let le a
eng tin ngen ti che tia an lo zo la chuan ni ko hrelawa a oma wangin engma a hret lo thu chuan a lo chang thunga nammol ho chuan an mitang te chu eitur chuan ron pe a chuti eitur an ei lai chuan meiche pakhat chuan a eitura ta tu vuna lo in ziak hi a zuk muwa chu ta tu nei tu chu tu dang ni lovin an thian nu tlan chuk ta kha ania nammol ho chuan lo manin an mani thian nu ngai chu an eitura tan an lo siap sak hi alo nia a thin rim le a ril runa lutuk chu a thin chu ron so phat maya an eitur pek na bol chu han vuke in chu bol them hriam mang chuan a rok chu a zai tamaya nammol hovin eitura ron lak ma chuan an zinga pakhat chuan a kan zakol chu a taksa chuan alo thun saka nammol hovin an ei huna tlan chu na hun an nei thei chu a bei sei ani an rin angai chuan nammol ho chuan an thian nu ruang chu ron la in eitura chuan an siam zuya an bei sei angai chuan an borok ton po chu a sang chho khop mai a then ta chu ni ko hrelo chuan tlu in a then ta chu lu hei chuan an boka chu hun chu rem changa chuan la in Justini le Daniel le ta chu an tlan chuaka an thian pakhat tlan chu tum chu Alejandro chuan lo pot thla in an tlan chuak vekani chuan an man le watanga an ti hlum vek tur thu chu alo hrila a thopui company lian ten ramhnoi an ron thlen huna an ron chan chu thei tur thu chu alo hril boka Alejandro hian ngei tuna danglam tak mai lo nei bokin a thian pa chu nammol ho chuan an ei masani chuan dam kho chu theina chance ani sang don ni chuan angai bokani chuti Justini le Daniel ate an tlan chu nu chuan nammol panhi chu larsa bula chuan lo kalin a kut chu an ron se sak tamaya larsa hlau chu tlan che in khomi pui kanza larui te chuan anung chung chuan an ei zui ta ni Justini le Daniel ate po chuan lui kam hi vatlengin an han hoi kwal chuan an thlona tlak na hmun chuan va muwa chulama chung kal chuan tumani Masya chutia kalan tum lai chuan Justini chu tuya chuan atlapal hlo maya Daniel chuan chan tum chuan an boi puya en tin tinemo Justini chuan lunga chuan in ham tangin Daniel chuan alo chan chuk thei rama khotim nu chuan thlona omna hmun kha an vatleng du na an thian pakhat chu nammol ho hian thingkunga chuan lo khain an thian boral ta te zinga ipte pakhat atang chuan phone hi aron ri a laktuma chutian boilai chuan nammol ho chuan ron dang ching le in nikho hrelo chuan an ron siama atu koron wara an han har chuale meu chuan Justini chu in thoina tan hian an lo buat sai me ka Daniel la chu lo phur hlomin a kut le ke te chu an lo vuak saka nammol ho chuan Daniel taksa chuan eng thilemoni hi tatin fangmir tam tak chu a taksa chuan ron lonin an ron se a anna ti lutuk chu a tre rong mai ani heti in thoina an nei don la hian ramhnoi lama chuan company ho chu ron lutin chung ho be tur chuan nammol ho chu an che chuaka no pangdeu chau chu an khuwa chuan an oma Justini chu no pang pakhat hian a kut phurna chu ron phel sakin tlan chuk tur chuan atiya Justini chuan Daniel phurna chu va phela tlan chu pui chu va tuma masya na tor chu anat ema wangin ani chuan thi a thlan jok to thu chu alo hrila Justini phel tu mai cheno pangkha rong kalin Daniel chu ni ko hrelo chuan ron siamin aron ti hlum ta ni Alejandro chuan Justini bula chuan chhuwa ve tur chuan alo nge na mase Justini chuan atu soi chu ngai poimo du saklavin mai cheno pang nen chuan ramhnoi lampang chu an pan dun ta ni chu mai cheno pang chuan Justini tlan chen hatur kong chu ko muwa lom tu soi na tan Justini chuan a thi amrik om chu mai cheno pang chu pe a heti lai hian mai cheno pang pakhat le apa hi an omna ki nga chuan an ron langa chumi te pa fa chuan Justini chu ti hlum chuan tuma an malama chuan keite nu pa hi lo omin Justini an zui ni chuan chu keite nu pa chuan ati hlum thayani ti hre in beizui talo chuan an kirsan le ta zoka van nei thlang deuh main chung keite te chuan an eitur an eipur lai tak lo ni in Justini po chu eng tin ma chuan ti lovin Justini po chuan keite chu akal pel theya luitung chu zo thla in chulai hmun chu a chu asan theya chuti rei tak po akal ma chuan nammol ho le company sipai ho lowin do mek lai chu awa muwa ring taka han avin American ani thule thilthleng engkim mai chu a record thule live stream a apek chhuwa thu chu soin an thil ti lai chu top san tur chuan atiya chung ho po chuan an thil ti lai chu top sanin helicopter chu kau sakin chulai hmun atang chuan
Justin ni chu an hroi chuaka helicopter pilot chuan I thian te midang an lo omem ti chuan alo zota Justin ni chuan ama che dam chuk ani thu chuan alo changa chutia midang an omto lo tia a soita ka chuan Justin ni chu in lama chuan an hroi hota ni ina ho nu ni tamwak lawa chuan sokar official te chuan Justin ni chu komin Justin ni chuan a thian te dang zong zong chu thlona tla khan an thi vek thu chu a hrila Justin ni chuan nammol ho a hmu tu le chung ho chuan tin alawa an enkol thu te chu lo hrila hetia sarkar official ne na dota soi chan ber pakhat chu sarkar official hovin nammol hovin mihring te thatin an ei thin tiang hriat chuan an that mang mai ang tia hlawa chu mai pia lama nammol ho chen na ramngo chu an thiat dar vek mai ang ti chu a hlau tel bokani Justin hi Alejandro Unanu hian ron phone in Alejandro a nammol ho anga ain cheilai satellite image hi aron thuna chumi omzia chu Alejandro hi lathi lovin nammol ho zinga ala chenga ni ti a chiang viau mai ti hian a thon thu chu a top ta ni Justin hi nangmani ta la Alejandro kha I chan chu kangem le